nen kalna tur nei lo kha kan kal mumal ngai lem lo avangin helai tlem a hla deuh hlek hi kan thlang a pui hmel khawp mai hei beisei ai tam vawiin kan kal thei niin kan hria WhatsApp group ah phei kha chuan sawmriat vel kha kan tling hman chuan kan mang ang hman ang reng khawp mai organizer lampang te chu. Hmasain Pathian thu ngaithla ang. Thufingte bung 20 pakua changkua mifingin mi a a hnial chuan a thinpur emaw a nui emaw inremna a awm lo reng reng ang tih zawng kha ni mai sela a ril viauin ka hria kha kha khawsak honaah chuan hei inhnial chang leh thinrim chang te a lo awm a, thu inchhu te a lo awm thin a, nakin zelah pawh kan nunah te kan thil Writer, writer ngaina tute kan nia then chu writer te kan ni bawk a, khatiang ah khanin ih thu in chu te thil ah a awm thin a ni. Khatiang ah khan fin hmasak keuh khi ih a tha a ni, buaina pumpelhna a ni tih hi kan hre dawn a nia. Lehkha kha kan eh a thu kan chhiar te Lalpan kan zahna man min sawm zel rawh se. Pathian hmaah pawhin tawngtai ang. Aw Lalpa, Pathian min hmangaihtu, hei vawiinah story FT member te, helai hmunah intihlim tur te, inhmelhriat tur te, a picnic na hun tha min pek avangin lawmthu kan hrilh che a. Lalpa hun tha min pe a, hun duhawm min pek avang hian kan lawm em em a. Vawiinah pawh nilengin min awmpui ila, helai hmuna kan awm chhung leh kan haw kawngah te, nangmahna min veng a min awmpui tur leh hlim taka hun hmanga inpawh tlang taka hun kan hman theihna tur atana. Hei ka hriat theuh angin story thin a readers tena an thawnthu chhiar hetianga in lo click thinna atangin hetiang atang khan pawisa te kha inkhawl a tin mi thil phal te hriat atangin hetiang rawn thawhkhawm atangin nikum leh nikum atangin Nikum picnic zawh hnu lampang tang khan niang leh tun aw tun inkarah hian cheng singkua vel damlo te tanpui nan kan pe chhuak tawh a ni. Chu chu mimal thawh bik a ni lo a, keimahni ho tan rualna liau liau story kan lo chhiar a kan lo click na atang khan website la pawisa inkhawl a heti atang khan pawisa kha a inkhawl chho zel a tikhan khawi khatah tam thamin awm lo mahse tikhan khatin deuh thaw ang khan damlo pahnih pathum tanpuiin kan chhuak ṭhin chu chu kan zavai tawh hona rah a ni a tikhan tawi zawng in vai khawm ngei la ṭhang e. Kan tih kha nia kan nula palian kan nula palian kan naute a ni aw le a lo awm e tunlai hian a story hi hit thei em em mai a ziah ho hi ka sawi vek thei lo a nice tih vel te kha chu ka hre tho a a bak chu sawi ve kher lo mai ang helai mi Luangpui leh Milthang a nia ni hi chungah hian buang lampangah chungah hian buang lampangah khan a ziak nasa mah zawk a story FB lamah hian A link ka han dah te hi ka thiam ve chiah lo pawh a ni maithei a, amaherawh chu a rawn thawk tawk hle a, ni hi Kolasib a ni a, Kolasib atangin kan hun min hmanpui tur a rawn chho vang vang a tir vawiin a, ralna thil pek an hman zo tawngtai turin kan sawm nghal bawk a ni. SBK Pachuau aw nai mi hi bat phar mek aw ani hi a lo awm e. Ani pawh a zia ka sawi mai thei lo. Beiseina tih te kha ka hria a bak eng a tih aw Felicity Facility ni lo in rawh ka kha ziak aw a tir khan ka comment na khan Facility kha maw ka tia ani khan Felicity tih te ziak a tin NG te an lo ti thin a, keini chuan SBK tih vang saber a khi tiin an lo sawi mai a, SBK tih hi duh tawh vak lo a, chuvang chuan tuman Angela in ti zel tawh dawn lo aw, tuman SBK SBK tih tawh lo tur a nih chu. Hei ani chu kan sawi tak ang khan kum hmasa pakhatna kan neih kha a ni a. Becky Roma leh Thei i pa rawn kawltu Arthur Kuman ni thum thanga sang zawk a boral san te a boral san chu hriat reng nan leh an tuarpui zia chu entir nan story FB chuan he thil tel hmun tak hi kan tlan a che. chuanin sawi duh chuanin sawi nghal se. Vawinia story a picnic a lo kal zawng zawng te i zavai i chibai vek le. Vawinia hianin a lungchhe lam zawng ka ngaihtuah chuanin a lungchhiat thlak ka ti a, mahse a hlimawm lam zawnga ka ngaihtuah erawh chuan a lawmawm ka ti a, helai hmunah i mi hemi hemi zat te ka zingah rallu thil pek dawng thei a ka awm hi lawmawm ka ti a, damna min hatu kan Lalpa Isua Krista hmingin i zavai chibai ka buk nawn leh a che u. I story FB ah hianin in hriat tawh ang khanin kum 2017 competition ah kha ka lo fight ve tawh a, tah chuan i Pathian khawngaihna a zara lawmman pakhatna ka lo dawng a, tichuan hian hun a kal zel a, Pathian khawngaihna zelin keimah theihna a ni lo a, i nangmahni te ina i likers te comment te a pawimawh zia te hre vek tu in ni a, vawiin ah hianin thalai hmuna ka din theihna chhan chu nangmahni vang a ni a. I ka lo ngaih ve danah chuan story FB hianin ralna thil pek te i lawmman pawh ni rawh se eng a chhe lam zawng emaw a tha lam zawng emaw pawh ni se i a member te ah hianin an hlan turah ka ngai thin a nimahsela vawiin ni thleng a ka pa i min hringtu hemi hnena i thil pek in in thawhkhawm atanga min pe hi kan chhungkaw aiawhin lawmthu ka rawn sawi nawn leh tak meuh meuh a. Nakinah post ah i siam chu ka tum tho a, amaherawh chu helai hunah ka lo din ve tak si ah chuan lawm thusawi hi ka ba a, ka sawi tur pawh a ni a, keimah theihna a ni lo va, nangmahni ina competition ka fight tir atanga vawiin ni thleng a, i thahnem ngai taka ka thawnthu ziah eng tham mah ni lo vei tham te min chhiar sak avanga in mi hriat hlawh thei ka ni a, keimah rinawm tak pawhin lawmthu ka han sawi bawk a ni a, tichuan. Story FB hi ih mi hrang hrangin an han thlir thin a, keini lunglei hei lungleiah ka awm a, nakinah nichinah ih an sawi kual khan lunglei atanga rawn kal ka ni a, ka pa ih nge cancer hospital ah tih tur tam tak nei a rawn kal a ni a, amaherawh chu vawiin ni hi ka haw hun tur a ni a, ralna thil pek min pe dawn a ni tih ka hriat khan helai hmunah hian lawm thusawi te ka va ve a, a ralna mai ni lova. Kan dam loh chungchangah zawng zawng te, thil pek tam tak min petu te, helai hmuna lo kal te, lo kal ve lo te pawh tam tak an awm a ni. An hming te hre vek seng lo mah ila, vawiin ah hian helai hming helai hmuna rawn kal te, a lo kal ve lo te chung zawng zawng hnenah pawh chuan lawmthu ka rawn sawi a. Keimah ka han in en a, engmah tinna leh thatna reng ka nei lo tih ka inhria a, hei min hmu a, min hre vek a. Kei hi chu rual ka pawl lo em em a, mi in min rawn biak te pawh hianin a induh tih te pawh hi ka hlawh thin a ni. Amaherawhchu chu ka mizia a ni lo a, ih a then chuan kawm nuam, a then chuan fel te pawh min ti a, a then chuan a sual a induh te pawh min ti a, mahse mi thlir dan chi hrang hrang kha a ni a, ral khat atang kan inthlir dan hi a ni vek lo. A then chu a dik te pawh a awm a, a dik lo te pawh a awm a. Vawinia ka rawn din chhuah theihna chhan hi ih story FB hi awm lo se chuan helai hmunah hian ka ding thei dawn lo a, ka pa hian ralna thil pek hi a dawng thei dawn lo va tih te ka ngaihtuah a, ka chhungril takin ka lawm a, in zavai chungah lawm chu ka sawi tak meuh a ni tih kha ka han sawi ve a ni e. Kan Pathian duh tak in hmangaihtu he khawvela kan chhungin mihringte Lalpa nangin min din a, kan duhzawngte Lalpa hmuha thlir thei turte, chhiar thei turte nangin Kan kan mit te, kan ngaihtuahna te, kan rilru te min tihpin sak a, Lalpa helai hunah Victoria B-a member te Lalpa kan kan thu chhiar mai pi leh ziah mai piah lamah intihna hun nei chu kan kal khawm a, chutia kan kal khawm mek lai chuan kan rawngbawlpui Becky pa Kuar Thangkima chu Lalpa tun May thla hmaiah khan chatuan ramah min lo singsawn ta a. Keini Story F member, Story FB member te hian Lalpa a ta tih theih kan nei lo a, mihring takin Lalpa han hnem tum mai la keini chuan kan hnem tak tak zo lo ang. Tin, a tuartu dinhmunah chuan Lalpa thihna hi a tawp a, a hna bawk a ni. Amaherawhchu ringtute chuan Lalpa he khawvel thihna hi nun kan nei leh tur tih hria, he thihna ngei pawhin Lalpa hneh lawm dawn a ni tih hria, he thihna hmanga an chhungkua ngei pawn malsawmna chan thei turin tunah hian kan tawngtai sak a. An chhungkua Lalpa he thihna hmanga Lalpa nangmah hnaih zauh deuh hi ta kan dil sak a, tin story FB member te pawh Lalpa engtik hunah emaw chuan i rama kal tur Lalpa he thil hi tawk ve thei tur kan inhria, kan dam lai ni te, nangmah duhdan te a hmang thei turin min pui la, he khawvel kan awm tum kan nitin nun te uluk deuh deuh a Lalpa hmang ta nangmah hre reng thei tur pawh min pui ang che. Vawiin kan thil te piang ang mah ropui a ni tur chu Lalpa Isua Krista hi kan dil e.